Ole milong ai thlathu ten zawai in chibai karon buk le chewa in lo dam that ngai ka be seya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hlan le masa cheu ani story ngai thlak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thlak so lama ngai nom kan ti so ni le ni lo te kan lo soile don ne o hospital bathara in thlung takin tuma mel thiat po kan ei ve box silo ka me che roi chu lo har le ma lo chuan ka nga tat lo chuan a chungte an box silowa ti in ama ka ngai to wang chuan ke po chuan ka ngak ve ti chuan nakin dewa chuan nurse pakhat chu ron kalin puite chu aron harta i fel le mai nang lo omrem chang lo nei la a phone la aron kal san thai mai box ya phone aron king box si lo ne tlema kan thian no hi kan chan lo chaw ne hi i fel le mai so ani poron harta a chun a chungte po ka phone to a aron thleng ve trep to ang avan lo tak em chu tianga lo har that le ta ka chon kai chu hei na thok lai ka ni a thil deliver tur te kala nei box si a ka kal phot mai don em mi chu tianga chung te an local don box si chon chu ta nurse no chon eng po ni se na thok lai chu tianga ni e thil ti tur ne chun apai mo view mai box si ma se puitein ka mu ve du ati che a reilo te lo lut ve lok ta che ka min chu hroi zela ka ni a Zomato thok ve in ti hian thil te ka deliver ve thina kanu min boral san to a ka pa nen ka naw nen kan pathumin mi in lo in kan khosa ve a ka pa hi ministry ni in mi in sakna te ain lo ve thina maro chu cement lam na lo in thinglam pang ministry ani a ma se thathum ve liam ta atluk sola wangin ti hian a box pa in lama en kol sui angaya kanaw la lekha la zirtir ve ka du box si tia chuan kanaw zirna nen kapa en kolna kan in lo man ta nen thei top chu a na ka tho ha ngai thina thom no tha le moi nai po hi keni ang tan chuan kan din hmun a zir lo nei ngai na om lo tiang chuan thil deliver na chu ka to ka zan lama ban khul lai tur te ka tiang khan a chaw chuan han mu tia lop chang te po ka nei thin bok chu ti ang chu kan din hmun ani a hring nun kong hi a ol sam lo khop mai ti chuan puite chu khulaya ka thil deliver tur kapan na lama mi motor nen lo in su a in sut na ve lai tak chu mi thlem na lai tak lo ni box si nen a su tu te la chu an tlang dai box si a ama kha a hliam le kha tiang wang po ni lovin a lau thong lu tu ni in ka sia har chiang vak lo kha na oma ti chuan ka mu vele chon boi pui ngalin idang te po hanron kal na in email hriat ami anron tia ka mail hriat ani hi ka thian nu ni hi keila chuan ka lo ti ve mai boka khatianga damdo in kan thlen pui no a bathlara ka nga lai te khan ka ngai to kera anui za thla du ang ren khop mai ka mail hriat po ni mi lo ka thian nu ni hi ti in kan boi pui ve bor mai kha ku chianga mail hriat ka thian nu ka ti ta ka chuan midang te po chuan ron boi pui ena chu en ta vak lova ti chuan taxi ron kalrem chang chu lo pharin taxi a chuan kapum luta ti chuan a scooty ro chu an in sutna che chuan na bula in rem chang a chun chulai chuan milo da sakla dakina kan ron ngai ven le don nia ka ti a ti chuan an phone number ka lak saka ti chuan taxi driver nen tamdo in lam chu again ka scooty second hand scooty ka lei ve a chu thil deliver nan hian ka mang ve a chuan kein ka zui boka tiang chuan damdo in lam kan pan tiang chuan damdo in kan thlenga taxi driver ne na chuan man pek kan tuma ma se ani chuan khai man pek ngai lo ti khan ka lo pui ve ang chu i thian nu a poi le mai eng ati lo tur anga yang ati ani ro chuan ka thian nu te ka lo ti ve box si nen min kalchan vele ta mi sang boi pui ang chuan in soita ilang chuan midang te po khan miron pui nge in ka ring ti chuan taxi tang chuan pom chuakin damdo ilama chuan ka pom luta tiang chuan ka zual tia an lo boi pui ngal sunga chu tiang chu kan bo ruak ton dan ani a ti chuan nurse no in amodu che atia wang chuan ke po chu ka valut veta chu miron ko tu no nurse chu pui te tinen an lo in mail hriat lo phei seng chuan a boi thak ngodang le ani leina phone te lo king box si lo nen ti chuan kalu chia chu nurse no chuan hei ama hi nei hi hruai zela lo mi min kha ni ka lo ti thuaya ti chuan pui te chu ka van lom tak hruai zel nangma awang liawin ka thian nu hi damdo ina min hruai dan zong te kha min lo hril veka ani hi lo duty rem chang le lo box si nen
nurse no chuan atira kha chuan nang ini ti ka ring lo reng renga ma se kan han boi pui chakan ini khan ka hre deuh tlata ma se mak ka ti box si a alo ti ve mol boka ti chuan pui te chuan kalom lutuk tota nurse no chuan on ente afel zia chu thisen pe ka ngai ni po in ka thisen ka pe the ni o ka in ready ni o ati feka oi ron roi tu che e afel lutuk iwan nei top tlangwal fel takedong ani itong ani in ngai zong ngal ro u nurse no chu ti a afiam ngal bor amel han en reng point pui te chu mi hausa tak fanu ani don ti a hriat renga kei zomato a thoga thil deliver ve mai nen chu nurse no ina han in tangwal fel taketong ni in ngai zong ngal mi aro ati chu kan in phu lo lutuk le kan in om lo kan in tu ha lo lutuk chu kanui azalo theilo ti chuan nurse no chuan hei thil deliver tur kalei boxia ka kalmayang aron har tha chuan alo ti a ma se puite ni hmudu che ka ti awana ron lut vele ramani hi ti chuan puite chuan ai kawan lom tak em engtinge lom thu ka soyang engtinge ni ang o poisa ka pedon che mi ai angai lo khatiang poisa in pe ka ngai lo ta puite chuan ani le khoi I phone number tal min pero number tal in nei ila ti chuan ti dan kan ngai to le don nia I danga rem cha kan mu le don nia ni e na to lai ni phe chuan I man mo I boi don ro pui mai si a hei ke chu ka thato ka ngai to am to love ka lau thong lu tuk wang khan ani kan har lo deuh chan po kha keima taksa lama chuan hei engma doctor tele hei ka thian nu ani hi ka thian nu nia lo duty rem chang fu lo boxi ne a fu lu tuk hei min han check vek to engma hliam na le kha tiangai tom kha ka nei lo hei helai ka khup sirvel helai vel hi bel kang ve dewa bak lo chu engma har sat na lian tham ka nei lo we ka thalu tuk chuan ka chung te po hei ka thian nu in a phone vek to a ni po huana fama an lo kala chu ta tang chuan an ron honga an ron thleng trep to ang ti chuan ka number chu kai po chuan ka pe ve ta te chuan ka kal tur che chu ang lo kha scooty kha ngoro ka in che chulna bula khan in bula khan ang lo khan lo dar mai ro u ka ti a chuan an number ha kala a hei an number hi scooty kha ngai ven le te ngai don sia e ke man ka lo ngai ven sak don che mi puite chuan angai lo ke manin kan lo ngai ven to mai don nia khoi an number chu men lo pela nang mani ti tur chu ina thok chun zom la rem chang ma sabera ke manin kanin mule don nia phone a kanin be don nia ati a puitlingin a fel khop mai me che fel tak chung kwa puitling le za om taka se lian en kon na thatak dong ani ti chu hoi her le atong kam vela po chuan a hriat khop mai ti chuan chu tia number kanin pek boi vel lai tak chuan a chung te po chu an ron thlenga anu phei chu a ron trap deuh ti chuan nurse no puite thian no chuan no sang te trap chu hei a thavek to angai to om to lo ti chuan apa nen a uno pa ni ngei tur mi pa a ron tel boka ti chuan kongka chuan in thlashun mel tak mi pa pakhat a ron lut ve boka hnung dewa chuan an driver ani ka ring deuh chuan a chung ka chuan nurse no le doctor te hena chuan lom thuan soi mola a thian no nurse chuan oi kan hena lom thu soi chu ke chuan kan duty kan ti tur kan lo ti ni mai lom thu hril tur chu hei ani zokhi hei hruai zel ani hian dam to ina heta kan hospital hena ron hruai thlap amo a fel zia chu angai to lo to ka hei ama po na thok thil deliver tur ala nei reng chungin a har ma lo chu ka ngak don ati a lo ngak ve tranga chu ta thisen pek te ngai ni chun ka in ready ve ka ne o ka pe the ni o widang ti boya ngai lo ni o ati mol boxia a fel tu ka ni ne na zok hian lom thu sei ro u nurse no bok chon lo ti la in puite chun ni e ama awang liao hian ni no pa ama awang liao hi ni ti chuan puite pa chuan e khai tlangwal kan van lom ve kan fanu e khai lo boi pui dam do ina I lo hruaya awan lom om tak engtinge niang mami lom thu soina te enge poisa te IPM puite chon pek ka tuma kha la du lawa aboi thla lu tu ni da kan in mule mai don nia ka tiringot ani kha te chona pa chon e khaya ye chon khoi a petlem che niang keima na pek ai che a tam kan pe ang che tina pa po chon poisa min pek le tum chu e angai lo kapu poisa ngai reng lo nei ani hi ka boi pui hlei ne accident lo to ka karon boi pui a keima khan boi pui lo po ni ila midang po khan boi pui ve do na tin miron pui bom tu te pon om ve boka ma se a thil ni za thak ang reng de mai chu in nuya za ngotang email theta mi anti o ka thian nu ka ti ve ring ngota ma se kanin hre der si lawa ti in kanuya puite chu
tiyan kan in hriat to hi ka tiyan kan in hrelo ti su o kha ka number point nei a in number po kan ei vek to kha tiyan khan sei to reng su tin ani po chu ron nui ta nars nu bok chuan ahem lo ti vele a ka zak ka lai ang reng khop mai an chung ko an hau sak mel bok si te chuan puite bula chuan puite eng pon e se ne I chung ten lo thleng to boka ei I thian no se khan thil deliver tur kala nei box sia ka kalpo tange kha number te ka nei to boka nia kanla in bele jok don nia ti khan lodam zelang che ka ti a ka chuak chu anaw nge a u anaw ani karinga mi pa chuan apalian ang reng box sia minron zui ve a e khai thian pa kan van lom ve ka ui lo boi pui chu kan lom hle mai poisa lai la du box si lawa kha ke ma tarin ka lo pe ang che midang hmu lawa midang hriat lawa ti ani po chu aron nui var mai miron ko a e angai lo thian pa angai reng lo ani boi pui theya ka lo omrem chang kha a thalu tuk kalom lu tuk alom khatia ka lo boi pui thei kha engpo ne se lo dam zel sela kha a accident na kha liam le ka ti ang lian tham poi tham chu nei lo ma sela a taksa te po zan lama phei chun a sil them thum dona in lo duat veo don nia poni se thil deliver tur te kala nei box si a ka kal le photange ke ma zo khi kalom ka boi pui thei ha kalom lu tuk min ngai to du reng su chuta tlangwala chon nia kha I number te nei to a number in nei ton to kha a tha e kalom lu tuk ania o I na tho luang takin thok torin pathianin ompui se la malsom chero se luang devin le ti na nui vara akut aron hoi zawa ti chuan ke po chuan ka kal santa ka ngai tu na chuan puite ming chu acham tatlat mai a melte anui melte accident laya a mel zong te damdo ina casualty a kapom lua a mel zong te aron harle nu engkim mai chu kamithla chuan acham zui tatlata achang chuan keima chu ka in thing nok lal hruai zel I phu lo tak tor mai cheka ngai tu azui re su theingil ro kha tok ani ponaron bezui don lo che a chuan keima po hian ka bezui don bok hek lo ti in keima le keima chu karilu chuan ka in bi a achan chu katan chuan minron bi te ni ngot lo chuan han biak zui ngam chi kha ani lo ani kan din hmun a in thlau mel lutuk ti chuan ne lengin ka thil deliver tu chu han deliver kwal level in ke po chu tlailama chuan in lampanin ka honga chome te ka bazar honga kapa e chak zong turni a ka hriat te thil te engemote e tur dang chome ne lo po kalei ho ve bok ti chuan kan in ka thleng chu kanau mai chen e rong alo bola he oma mi lo ho to mo chome siam tur ka lo thelo lu tuka nge ka siamang o ka tia a thing hiring mayang ka lo ti deuh mana sin chome ron lei hong hlo chu van ti chi tak ani po chu na lo ti mol mai ti chuan room lama ka lut lang nga la kapa a e chak a e thei tur a theile chang tui deuh tur ang ti ka leite chu a khumbul do kana chuan kada saka kapa chuan o mama engange tiang te ron ti treu ni he tiang angai hleinem ei in lu man te pe ka ngaya ka ei in te angai boxi nau zirna anen I ha lu tuka tiang te ron ti vak angai hleinem ka du le ka mo chu I bula ka soi mai don alom ka pa chuan ati pa I du le mo hi eng mai soi ngai lawa zo point enge e chak ka nei em ti po in e chak ka nei lo iti zel boxi I soi ka ka amo e chak e soi hun kan nga chuan eng tika ma nang hian e soi don lo nga tinge pa ka thok thei ka ti mol kha in thlahung thin su ti in ka hril voi tam che nang chu in thlahung zela pathian in chakna min pe mal min soma tian ka thok ve zel alom mi te angin hau sak thur na tur chu thok chuak thei don lo ma ila kan pa fa ho kan en kol na tur te chu ka thok chuak ve thei lu tu ka lom pa lungai ma ta che ei za ina po ban khur lei tur in lo na tur ka mule a that je chui che em chuna ti khan thil delivery ti khan nileng in na ka thok to zana in lo na tur ka mule boka khatiang kha ni ifa pa hi min ring ta che min chuang ta che nang chu ifa ta la ka hian in thlahung tat zela azia lo thin e mai ka ti ka pa ro chu min chang lem lo ti chuan thei hai min pakhat chu ka pa chu ka vel sakha e ro pa ka ti ka zai saka avain e zo turin ka ti choya hun to don si choka e thelo palang ka e zo vek chu ti ti chuan a then chu keima chon ka e ka chuaka ka nau bula chuan mate e theile khu thilvel ka lei khu ka paru ma ka da ku dokana e chak zong e do chong om chon nang pon e ro ka ti ka nau la chuan
ngai lo oma ka ya ngai lo apa e tur khan da ro apa khan e vek ro si apa hi in thlung thei bok si a khongai thak e mai a khatiang khan ti zo zo ngai oi poisa te thok chho ve thei toila ka van ti tak lekha zir turin ang mamin ti tlat bok si a ka lekha zir hi college si ka top mai do na mi ka chol mai do na mi ka ti lai ni phal bok si lo choli lang chon in hlo tur eng mo te po om venga chunga chon poisa te po alo thok chuak ve anga i halu tuka nang ma po adik tak chon nang ma poi ka khongai thin che ka ngai to thin che a kalo chuak ve thei don che ka ti lain i rem ti bok si lo angai lo ma te nang chu college si zo nge nge angai kein lekha ka zir sang thei lo wa ka soi fo tong khan nang chon college i zo ngai ka ti kha i graduate nge angai chu wangin chol ti lam pang kha chu angai ngai to re reng su pathian zara nang le ka pa ka en kolawang chau hian ka thi pha don lo ka the top chu en ka thok don tlangwal thalai chak tha ka ni hi ka khisel em hi min en ta che ka taksa te hi a that tel tul em hi chu ti mai maya chawa ngai to om tur ka ni lo ti chu nang pon i mu ai riat vek hi in nin om ka pa ne hian ka ngai to cha ti hian soi ji a ngai to om ka ni lo hi enge tlangwal lak tlak lo deuh anga hian mi hin nga ya ka ti han min ngai to thui sei to su i siam cái mà do khiên các bà lại năng máy các ngày tuổi châu in nia cho sẽ rừng rộ riêng thì in cái nào cho phiền bà đều chân là bia ngã chân cặp bia ya cái nào cho anh na mi bia vác dễ su anh nghe cái ui này các ngày tuổi về thấu chế lồm na hình u cho ngày tuổi lâu tuổi tiến nào ổn biết lấy ném bà cả mấy chia lấy lấy hiền mấy đằng tê cái ngày tuổi na do cả anh nghe ra nè bạn cứ lại nhìn thuộc chuộc lại đâu nè mi ô cái mù lệ lâu mày à thì chỉ khóc mày ôi nè lẽ nè thọc bốc xì à nè sa bốc xì giờ này thọc bốc xì tiền ringot mày hi chôn nè cái này ikul cho bóng thì đây cả lao nè cà phê trà hi ít ít chào rau mấy cái thì cả lao về nè à trang hi chôn giật lắm thà hi chu thọc lâu chín la cái tụ khóc mày chín nè à tỷ lệ ta cái suy dâu chứ à mi ngày tua luom dễ chú cái thì kha em cho ấy kha lâu vật la thì vật la cho ấy thôi hàng ô kapa poril tram to ang chon kana chon ka pe ni mai kha ituma to ron lekha artu nen ka kanga chon bor sai be te kha ka chum ba ka bor sai be chum chu ti kha na mi ni mai lom khoi kan siam nga lange ti khan kan e the ni mai kapa chulo ko ro kana chuna ti a ti chon kapa poru ma tanga alo chuak ve in zanria kan e zui ta ngal ti chon zanria kan e khama tanga rei lo te a chon kani po chu ka thurwal puiten chu ban khur lai in hlona tur lam pan tur chuan kan chuak zui ve le ta chun lama ka thil ton vel chu ka naw le ka pa bula chun seilo ma ela ka thin lung chung rila ka ril ru ka ngai to nai ro chuan puite chu a khat liam khop mai ka thian te nen kan ti mol la te chuan ka mitla puite ringot mai chu alanga phone ka chak ma se ka phone ngam lo min phone lo chuan ka phone don lo hrim min phone angem le a min phone lo wang min ngai to zui to po in ka ring lo bialpa nei ngai om si a minron phone ta se ang tinge kalau chanang le chung vel ngai tua chuan ma ringot mai chu ka ngai tua boy ti chuan kan ha thona mun tur kan thlenga ko wa te kan han ei ma sa a thian then khaten mai zel ten han zo a kai chu mai zel ka chu ve rem lo ko wa ro hi chu ka i ve zo a e po hi ka i tam lo thil dang roi the thil eng ma ka til ran lem lo wa a chang chun ka ngai to fo thina mi te anga family background thatak nu le pa te sarkar na tho u le naw te harin chan tur nei te mo tiang din huna hian ding ve ta ila rui lo lama te po hian ka tlan ve ma yang a re theya kan om te po hi tin mun har sa a kan om te po hi pathian mal som na ani eng ma rui the thil tingam lo le ngai to po ngai to ngam lo turin kan din munin din hun ngani niama kan oma te poi pathiam in ve na le amal som na kong khat chu ani ve tho hi ti te poi hian hi ka ngai to fo thin ti chon kan na kan trana kan thian te ho chon engmo ti an vor chuaka kan phul loya cha le kan nui le dar thina thian ho in kop pa thum pali kan ni ma se tianga thian ho han ti lema in kom ngai pa ngai tak le in close tak phe chu kan ni chuang lo chu tianga kan na tho na tanga in chara in mana tianga in kop ho chu kan ni ti chuan na kan thian ho chuan kan thok chho mop pa kan cheka na in chhun lama na tho dang bidang te po nei an ni ve wangin reilo tuk na tho kan du lova dar som le achan ve thleng hi kan tho thin dan ani ti chuan dar som vela chuan ka phone
chule karin lo le be se lo lu tu kina ron ri a ma se kanawani karinga kan enchu kanaw ni lovin kha apui owan chung nu la zo ki nge mai kha kalom lu tuk chu keima chu ka zau thau vek mai ti chuan ka ote kan thian te a kan hello a ka ote chu a loi le ru tin ka hria ti chuan a onal dan pa ngai renga alanal konfi em ti hriat tak bok khan hruaizel i boyem aron ti a hei na kan thoka kan thok zo trep to a engani ta chuta apui chu na kan thok a enge omzia zana pot thilila deliver sek ti na mi tun thlangin a chu tinglam ni love hei ka thian te nen thian havin ban khur lain kan in hlo le a zanlama in hlona torem cha mu hi chuan ti hian zanlama hian tinglam pang hi ka thok thina chuta apui chuan ani chu na kina iman vele miron callback ta che ka bi boy rei lo mayang che ati a ole karon callback nge yang che ti in phone ke po chuan ka off ta a ka fan hlim tak em tunga miron call tu chu ka thiana chuan min zot than lem lova ni min zot po ni sen thedon bok hek lo min zot lo chu kalom zo keima chuan ka hlim ru veng mai ani ang me chemel thalu tukle hausalu tuk tur ti hria darengna chu tianga miron bezui le tu ta chu makkavan de tak lama chuan ni pathian rem ro tak te polo ni mai theya ka chefu ve mani chhun lama khan ti chuan dar som le chan velo ri kan hong kan tin ta ti chuan in ka thlenga kan in bol fai soka ti chuan ka ruma motora ka lu to nuwa chuan ka van chung nula ti to mai la apui chu ka phone ta apui chuan miron call back don lo mokati lo ngei man lu tuk che karon call non le man trep che lo nia na kan thok zo ina te ka hong kan in bol fai hei tu na chun motorin karum lama engkim mai ti fel fai vek to in chuan karon call back chani karon call back mai lo che wangin milo hrathiam don nia chu kan te vele no ti chuan apui chuan voin kha kalom lu tukania lom thu kan soina la tu man he tangin paisa la idong du box si lo lom thu han soidan vak bo khatiang bak lo chuan ngai na wang box si engpon e se kha ka scooty repo kanaw khan min ngai ven sak vek to tlem alo cheve dewa ma se chena salawa siam har sa don lawa chuan hei in lama kan ho dai to chuan tlaya khan ka chung ten ka thla hual nan chung kwa cho e khom ten bo saya ron ko ve kha ka du khop mai che ron som ve ang u ka ti do na ma se ithil na in tho kha kan ti boyang chati ka hlau box si thanem angai ve tho box si nen ba ka thil deliver tur khat ni alo om chon deliver kha ni mai box si khang kha nang ma le ka somarte in car vel te ka kan ti boyang chati te ka hlau box si nakina ran pa yani chu keiman special davin kala som jok don nia ka ti ka chung te ho po in min phur pui khopania aron ti tamai kalom box si han chan dan po chu ka thiam chi alo khai valong om don ve ang po ni sela tianga thataka ina te lo hole to kha tiang kha kalom pui lu tuk che alom om ka kai po ka tho veng huai mai voi kha chu I phone te lo king box si lo nen ru khai ti boy ve dewa chuta apui chuan nia phone kha office da ma khan ka local san dai mai box se ka kal san te po kai pon ka in traffic lo azia lo tak takani ma se kha nang nen ka in ton pha lawa ati chi khonu rem ruat chunglam rem ruat te po ani jok mai the sin nang ma la I lo chelo phian mai box si apui chu na ti ne chule kamur ngal choi the chu tianga kai delivery boy mai deliver na tok mai le zanlama po leilaya bankur laya in lo thin chang chun mutria na te thok thin bok chu tianga apui mel han en po mel tha no sur mai dom em mai na mel te la kha athasi min han te chu I chon khuma kamuza chu ka thowa karu mother thlanga chu kanwa in en ngala chu tianga apui mel te kha athasi min ti kha adik tak chon ka pom theilo ka oi theilo ani ma se nia pumroa chelem lova sachavelam pangkani mi tengin sumle pa chuang lem deuh te han neila ji ma te han kal ve thein taksa te han chia ve thei phe ilang chuan taksanal tak nei ve thei tur kani ve ma se tiang ti na tur poisa ka nei box se lo I chuan nui varvar in khum lama chuan kir le in khuma chuan ka thu achang le kamu achang le ka thu le ama na chuan min Hmuhseng chuan le ka om dan chu min nui zat viau mang mai thei ani chuan pui chuan engpon I serem cham hasabera in mudan kan ngai to don nia ka thian nu la kha nurse nu la khan ifela ati thu soi mol bai box si fak em mai box si atin ka chung te po I chunga an lom em voina thla hual na ron til thelo ma la atan engmo tak ti sak nge ro som nge ro zanri emo lan che mo te
tritla thil thatak ti sak ve nge nge ang che an ti boka ka chungte chunga an lom khomaya anangma takpo kha mu le chen cha ka chan chu kadin hun ngai to khan kan tan chuna lom om ve em boka cho wang kadin mu ngai ngai don ani chu o ka tu lo te kha e ti tla tange chi don mi lo nia a ti ngal bora e do e a nang ang nula mel thale wanangil ang maina chu tianga in mu le i du te ni chun enga nge ka du lo phalang le ka ti ve chu ki ma jok chu kalai ang reng khop mai chu ta apui chuan ka van lom tak em ka lom tak zet roi zel eng poni sei na thoke chaw bo om bok si a mutha chul mutha dami do ang tui de ni mudon nia i bu manga mi lo mudon nia o a ti sawa e mungai nge yang a ma se iron in lar du le du lo te pon yang chu kan ti ve a ti chuan kanin mang tha ta phone kan off chia chu ka khum ka beng tok mai room le lama mi kanal chuan enge a ifan beng ring ve min ti phuzo ka lom a shim shima nge iphone bia kha yom dan vela khan enge dula chelo do mi a enge thil thleng a om mi a aron tia kanal chuan min ron fiam zuya ngai lo chu tiang lo dil chut vak ri su to na chuan nakena thil tak tak a om ani chuan kala khil ve ang che ka ti a kalim lu tuk chu a chang le ka ding lam ka del chang le ve lam ka del chang le lukham ka pom a chang le ka muzang thal a chang le rezai ka sin a chang le ka to hlim le ngai na reng ka khuma chon ka khelo ka van lim tak em chu tiang em chu tiang renga ka hring nu na ka hlim na aso san chu hele chena hian voi khat ma kala tung ngai lo nia ngai zong hi kan rol chu hlima kema la puitin tak tak ma a ngai zong ve de ro khati ang kan nei ti lo khat chu kan nei ve de ti lo khat chu engma pa ngai takhian chiang kuang takhian tu nu hian kala nei le lawa khati lai ka ngai zong po kha voi khat khat chu kanin them tui noi ve so abak lo khat chu in kai ti vel thun tun ti vel ba kha ni maya abak engma latingam hek lawi ma se thian pa fel deuh mai hi kaneya ama se kan din hun ain thlau em awang hian tu nu he choni po hi kan nel vak lo ti mai la ka po thalu tuk lem lawa ama hi chu min be thareng thowa ba kan na thona lama hian keima hi ka boi thei em box inen sunday la hian ka pa ompuya ka pa boi pu ngai thrim box a ka in khom zok ti lo hi chu thilang engma hi nge ni apen hlei ka ti mon ngai box lo kanau hi ke tp lama ate a in mang ve a pol ko ranjai pol te ani ve a tiang vel neu engamo chanvo nei neu te anei ve wang hian chhona tur neu te hi ma zok hian anei theya chu tiang ani wang chuan ka pa ompui tu keima hi ka tran angai thina keima hi chu nia sunday ate ka in khom ve a sunday jang te ka in khom ve ti lawa chun ke tp ang vela te po ka active lo a chan chu kan din phunya azir lawa han active ve te po ka chak ve a ke tp thala in khom anga te po a ka man chang chuan ka in khom ve thina ma se jan lama te tha tho tur kan mu chuan jan lama na te tho te anga thin box inen ka din munin azir ngang lo ani lekha te kan jir sang si lawa na tho tur mu le riat ang bo a tho mol mai lo chuan tho mop mai lo chuan kani ang duang tan chuan din kho chua i thil ol sam ani lo ti hi a chiang em mai box si a chu wangin na tho tur mu ang chhun zan zoma tho mop mai kha kai chuan ka du ber ani awangin atenga ka pa en kol angai ma po hian zan lam na hi chu ka thok to thian hrim mi bung ro lot te le unload upload khati ang khan a ti sang hetiang ban khur lai ti te ei lai ti te lung thiar balu cement thiar tiang vel ti sang na hi ka van thok ko na sa tak em ma se pathian hian chakna hrisel na min pe a vo in ni thleng hian dam lo ka nei ngai lo hritlang ti vel ang po hi ka nei ngai lo wa ka van nei khop mai tiang kong a he chuan kanau ngai po hian min fak te mai la keima awang hian pathian a fak ka ti zok don nge iwan nei oma ma hi chu pathian hian mala som che ati thin kanau ve thung ro hi chu me che om nem ten lo ni box inen han dam lo ve deuh te han ritlan han khu ve deuh bar chang te anei ve thina covid awangin kanoi min boral sana khang ang te po kha dik tak chon din mun thapa ngai ve deuh te chu han ni ta ilang chon kanu po kha boral khel lo mai the ani poni sela thina chungchang a hi chon pathian remrot pathian ro rel ani awang hian mishing ten engma ti thei kan nei lawa chawang chon pathian ro rel pathian remrot pom mai hi lung oina om chhun ni berin ka hria thina chungchang a hi chon kanu an boral ta ka tangi ka pa ati lama chon threselo na le har sa na engma anei lem lo tun nu apo hian hetianga tluk so le accident hi han nei lo seng chon ani poila hresel thaveu tora ka ngai ka be seya a hrisel por hrisel ngei bokang
ma sen tluk sual ta ka tangin ti hian akong te a thalawa tiang khan chung vela bak lo hi chun pon lama hina chuak vak thei to lova a khu har te ka hlo wang hian ti hian hina hian ka ompui mai zela heng te ni wang hian then rual han pol le thian han siam vak te po hi a rem lo na chen te po hi omve ma sela high school ka kalvelai ka thian char zerian hian tiang hian kan in kom chowa ma ro chu tianga ka pa le ke mani din mun te nan zirta lo na ka tho chun jan joma ka tho ta ka tang hian manen po kan in kom vakman talawa paka kan din mun in thlau lo to kia cha cho la ka hian ka in thlasung ve thin te hrim bok tin chu ti rolin kanau ma te hi mel te lo chelowa pumro chebok si lo ne zeri hian tlemin kanau hi a khop ve do ne hian ka ria kanau la hian zeri hi adu zong ani mi mai bok si lo heng te wang hian kanau in angei ti mai la adu zong ani lo tata wang te po hian keima po hian hlat zo khi tha in close lu to lo hi tha ka ti ve hrim boka kan din hun ba ka kanau wang te po ani bok tianga kan hlat teu tak na chan chu ti chon hun local zela apui nen jok chuan in be chho zelin ti chon ni thum aliam le chuan apui chon kadam tha to lu to ka na te po kal thei vek to chawai kan mu thei to ang aron ti ti chon chuna thil e turin miron soma keila thil deliver na thok kan box si ka thuam no te a chon om lo box si ne kan lo nardon dewa ma se apui chon irem ti tur thu min promise itiam vek to kha I thom no ka boilo thom no nal le in chei moi kha ngai khel lova thil I deliver love lam kha ke chon ka ngai to lo min boi puina wang khan ilaka I chunga lom thu ka soina turani a chowang I pom nge yangai I om ang khan eng thom no po in bella ka tiang eng kha kan kal turani enge mi pai ni kha confident che mani in rin tok na nei ta che ama buzok chuan miron ti bora tiangaron engani in pha noi thiam tak ma wang chon ke po chuan in thlasung in sit ro tak chuan o ka po ve ta ti chuan restaurant pakhat changkang taka chuan kan kal tuna ti chuan thil tui hnai le man tau chi sang chu min ei puya chumani chu min fiama nurse a thian nu kha ka thian nu kha I du zong ani kha chuan a ei che po in karing lo a tong dan vel le a fiam wan a chai dan vel che po a fiam dan vel che po khan I the thiam ve mai lo mi tin ama a pui chuan a thian nu nen chu min han me bel fiam thu kwal vela ma se ka mi thla le ka suang to na chuan ama chu a khatliam em mai box si ti chuan lam eng mote ka siam vel ti chuan nu lama chuan top lam tip to mai la kan thil ei zo don lama chuan a pui chuan tak in roi zel nang pui hi serious to in film thu to mi lovin kai song nei ye lo nei sel veo lo mo ti chuan ke po chuan thatakin ka nei lo thu te ke mai chu tlang tak chuan ka hril ve ta ente ka hril mai ang che ka thian nu khanars nu kha ina po mi ron kan to kan in huak phone po kan in biak pon I chung chang kan soi zia ne eng po lo ni se nakin zela hun local zel tora ka thian nu nen khana chu te po kan in chu thut mai thei che I du zok I than te po ngai mai thei ne ti in pui chu min fiama khai I wang mai kei eng ti kong ma in nang ni pani kha min chu don lo ti ka tha chiar tu ngai zong che lo tok house tok in nei don ti la chiar reng box si kayang mi chadai kil kom karami thil delivery boy mai hi chu nang ni tan chon kan hiam lu tu chu wangin tiang zong akha chon a fiam po min fiam vak do so min ti zak pui chon ilom om shim ma ni accident ni khan katani in pumpek zia kha ka van lom tak ka soibang theilo thisen pek angai ni point ka in ready nia ka pethenia ti zong thlenga ka thian nu bula soi kha amak tro kha thil thleng kha ka thian nu la ka zol te lo diu ti lai ta ka lo ni box ne pathian rem ro thi ka ti lo thei lo kai chu hian nang ne ka in mail riat pha boka ma se ro message te karon thon che mo biakin in chan du lo ka tu mi lo ni min lo chang nge yang che ton nuwa pe chon karon be boy viau mai thei che ni in a tholai te po in thil deliver mek lai te po in karon call thut mai thei che ni in biak du lawa lo ring kui tir thak chon ka thinarim viawa pui chon ati min ena anui deuh se ya mail than na awan zol tak te chon thil te kan ei zawa te chon la si in le lo kanga ti la si chu order le thil deliver tur ilanga ka in thlasung viawa ma se ibula hian hun man anuam re box si immediate hi ka ngai na chong takani han leng kwali la ti doni la iman don box si lo taka eng po ni sela nia kai hi ka chungchang kala khil ve lo che
hotel Tuvu hi i hrenga em sheve nga ye hotel Tuvu te chu changkang alom kha mingin anei tu kan ve a ti hian ka in kola chon kana ve thung kha chu doctor ni in ani kha chu private hospital lama a thok ve thunga ti chuan ka pa hi na atang pension to a kanu ve thung ro hi chu in lama in lam en kol home minister ani deuh tila ka ina hian dor kan nei boka chu kanu hian en kol thina maro chu kan dor hi alian ve deuh wangin pakhat kanu hian na thok pakhat hi a chora chu tunen chuan an en kol utiang chu kai mani chung kwa lampang ka chanchin te kan thil ve mai che ani chu ma se kha tiang ka thil che wang khan ilaka ka in show off tumna lampang ani me lawa introduction ang devin ani chu kala ka in thar kan pha ngai lo ka soi vek to kha ini na thil delivery boy na I thoka eng po ni ro eng po thokla eng po ti la eng thom no po in bella tuna chuan nang ne na kan in kara kan in mel hriat to na kan in thian that na nakina chuan in thian that na pi alam te po kan na thleng thut the ti in anui deuh se ya ke po kalo nui ve suk mai chu tiang thleng po in kan na thleng the chu wangin ke chuan mi hi an din mun emo an landan an thom no ti vela khan ka thlir ve ngai lo ti lai kara kanu le ka pa te la hian pasal hi nang pui hi pasal nei za hi rel don lo mi pasal tur te zong vero ngai zong te nei vero min ti boxi chu wangin pasal nei te kalau du thut ani phei chuan proizel kan in nei ngai te po kalaron ti thut mai the nia ti nia adin munte andin munten azir boka ka ma chuan azam lo khop mai keima chu kalai lek zoka ma se mai pa zo han lai anga han om chu tlom thla ka ti ve boxi lai lo katum rama an ni ang mi hausa ton tol tuk to na chuan ka te ve em bok ani ti chuan kan la si in tur ten ron da kan in zowa ma bok chuan pui chuan ka ai hun kat pu ka po engani ka lak pen sakrai lutuk che ka in thlashung khop mai poisa lai la du ngai bok si lo eng poni sela ti khan kan in be chho che langa ma se che em ka hil tong che khan in du lek suang che in du dewe omani vai chuan police ne na ka report FIR I chungcha ka thelu to pang I em al roi zela bia ka tuma min chang du lawa kala ka ai du lu tuka FIR karon thelut ka tiang police station min in du khum chuan min in du wang remote khan FIR ka thelut mi adon ne o ati kan nui dun haka ti chona hotel lama chuan leng turin min somna in ka thom no bok chu ke po chon chuan lamin le ka thil deliver tur zong ne ka kal du talawani dang ale ka ti ta ti chuan kan in then ta kan kal san tak nuwa po chuan pui rongot mai chu ka ngai to zuya kabula umlaya atong siam te min fiam na atong kam te engkim mai chuan ka ngai to na ma ain sa in alua kalaka in phaniam thiam lutuk te ain ngai tlom thiam em mai te chu awan ngai nat om tak em ma se tu te rol chuan chiang takin ka phulo lutuk ani ti hi ka thin lunga chuan shilnon ka ngai lo haron langnon on zel mai boxi ma se ka me chengai na zong ani in ka me chadu zong awan ni tak etinge ka ti ta kang le ti chuan hun te local zela ke po chuan ka thil engani deliver na chu ka thok zela zanlama te po na tho turem chang kan hmu dan angin thian tho nen chuan kan thok chho zela ti chuan pui nen po chuan message ten kan in be chho ve ta ti chuan thakhat don kan in biak chho tak nu chuan pui nen chuan koi suru tin engten ten mu chuan kan in ngai zong chho ve ta ka chang ve deuh viawa kan din hmuna in thlau si ti in ma se ani in ka din hmun lampang enga ma ngai lo thu te ama anin hmun a tha lo in nei ani po in katana kan chung katana hlok tur ani zia te engkim mai chu ya tlang takin ni po chuna soya min Hmuhsit le min chal del zong le khati ang zong ni mi se lo khan min bem thiam ka ti to mai don nge ni chu tiang ani tak tla wang chon tiang chon kan in ngai zong chho ve ta chu te kan hai ngai zong ta ka chon ka farnu kanau ma te ne na po chuan ka hril ma se ani ama ero chu hmu chuang lawa hmu chak thu te po soive thin ma se ka pa bula ero chuan ka hril du kher lem lo ti chuan ka thian pa zeria po kha to ki chuan nia phone lama te hian kan in bia khina wangin ani chungchang po chu kai po chuan detail lu tuk lovin ngai zong deuh ro ka nei ve thu chu zeria po chu ka hrila zeri po chuan min lom pui khop maya zeri po in ngai zong alo nei ve to in bial nun chuan nu panun an man to thu te thleng po chuan zeri chuan min hril
thian dang ama ang thawa engani a hausak pui ka ti ton nge ni ka tiang kha anei nual thona en zari po hi lama chuan a fel ve khop mai mi hi a thla thlam lawa kai hi pol ko thleng ka kal ve a pol khati high school kan han kal chawa khan kan in tong chawa kan in kom ngei ta phian maya chu tiang chu ni nen kan bo ruak chu ani ve thung ti chuan hun te lo her liam zela zare chuan ni khat chu mi ron phone chan in chu ka birthday ani a ngani restaurant e alom na tur ka buka thian tlemte timaila kaima thian bi khau te chau kha ka som chewa nang boi ron kal ve nge nge yanga yang phat chi mi lo ipa chungchanga chuan lam asia mi tur ani lo aron ti a ti chuan ke po chu kal tur chuan kalau in bo sai kalau o min som chu kalau pom sak ve ta a ti chuan zare chuan bialo por throi nge nge yang che midang te pon an ron throi vek to ni o chu wangin i ron throi lo chuan itana anuam lo dona ke po ka bial nu ron kal dona midang pon an ron throi dona ka tiang khan a kop te te in ka pul te te ang te po in lam siak te po kha kan nei mai theya chu wangin nang poi ron throi i ron so ve don ni ti a ka phur ang reng khop mai ti chuan a pui bula po chuan chu thu chu kai po chuan kan thil ve a pui chuan oleron kal thei nge kalau tum don nia chu tiang midang te pon an throi vek ton ni chuan chu tianga malte bi ka single bi ka chu tiang in kop te te kar i om te chu ka phal bi reng reng hleinem ma se karon kalma man lo mai theya min lo chu ero chu min lo hria thia manga yang a ti a ti chuan zalama chuan kei po in siamin ha tho tur kan nei lo zan tak te lo ni box si ne na rem changa kanaw le ka pa ka khila ti chuan zare birthday lom na tur hmun ama en min hril lampan chuan ke po chu ka kal ve ta two wheeler taxi mangin ka kala ti chuan ka wathleng chu kota chuan thian dang ten chuan an lo om ti chuan a bial nu ni ngei tur chu bulnaya chuan dingin kan in chibaya tlema hladeu le ka din le a phone ka bial nu a pui ne na message kan in thon mol lai chuan a bial nu chuan hi i thian te chinga tel ve mo oi at in thuam dan te hi a thing ang reng bok sia tiang thian class lo tu te tun ang san ai chon som lo jing lo som tel lo mai tur nia apang ai ho che siam mai tu som mai tur nia tiang te han som tel ve a ti ka tui lo a tia phun sup re chu ka hre reng mai wa se zeri ro chon ka thian ani mi ka thian ni miao lom le nge mo ka som lawang le ho mai a ti du lek rengota ti chuan chunga kan lu ta apui la ron tel ve lo til chuna thian te ro chu kop te te chuan hanin zui ta dam mai a zare le abial nu ni a te chuan a thian dang pathum ten an bial nu an throi theu boka chu chunga kan thullu atanga rei vak lawa chuan apui po aron thleng hlol mai aron lu chu zare chuan lo dong song watin a thian nu ilu sual ne ang helai chu thian ho party na munania ik party kal tumna mun ani lo karing ikal sual yang ilu sual yang apui chuan minon en wata hoizel kalut sualem aron ti a lu sual ve ilu dik chat zo kani lokal ro heta hian kalau ti a ke po chuan kalau welcome ve wata zeria chuan a mel an mo a tu tiang ke na kalau welcome le kabial nu ani ti an thia ta ka chuan mak ati mel ang reng khop mai nia apui chu apum ro te a thai na mel po a thapoka zerian abial nu a hruai ai chuan han en mai point apui chu a thatai zo chu tare zeria bial nu chuan ui ngoi te nang hi ka en che hian I zomato ai thokem delivery boy nai thok te ro min ron ti phong mai o thoke min mu to mi o ka mu to che ka mu to tla che ni kan then oma thir I ron deliver to a chel takin mai chana nai taka tok ang reng taka ka mu to che ni chuan ani hi bial nu mo ani hi ka bial nu ni hi apui e taka thian tu hei ka bial nu ni apui ti in chon apui bula po chu midang ho chu an mingte zere zok chuan lo hril ve introduction lo pe nga zung boka ti chuan zere bial nu chuan ke ni pani chu min e lo mel ang reng khop mai apui la ron in thuam simple ang reng box sia ke la ka thom no chu a class lo ti la en chon chiang reng mai box si zeria thian nu box sian zan in party anga ja chon te ma thum no te por in uluk ve deuh tur cheunia ke ni kan nei that uluk tak kan in bel la kara nang ni khatiang mai khan in ron kala zeria chuan
ho mai em mai lo ti hluka abial nu bok chuan ho lo lalzeri ho mi lo ni o I birthday ani hi shelo mi ipian chamania thian te min soma sombik thian bik liao te ti ti hian hei medang ho po nal takai ron in chen luk em en ta chen ni pani hi anin cheidu da bik je hi mu em nge in nei na tlin lo ni chuan thu ran ni se ma se khang ai moi nai zong le nal zong te kha chu in nei ve nge om si azeriat bial no chuan ati tamai chu ta zeri chuan avan ho ta ku tiang mai chu tiang thu ho deuh sei tur lo hoi lim deuh man tur lim deuh hun man tur ka pian chamani hi ka birthday ni hi enge mo le kha tiang lampang thil lung oi lo na lampang soilo chi po ni lo hi chu ta abial no chuan dal zeri lo ngoi ro ipian chamani I birthday ani ka bial pa pian cham ka bial pa birthday hian ke chun ka ngai pui mo sin min en ta che kai hi na thei ang berin karon in chei hi midang po en ta che anin chei nal rekhi ma se ni pani enga tinge heti enga ron kalbi thian pa roi zela hi delivery boy ni ani ti chu ti khan kan the to ta abial no po tungai min kha o apui thingpui dor vela I thok nge in karinga eng po ni sela I heti ang mi hun special anga enga ni som in ni ani chon in kaldon ni chon tu no chon ti ang in atin le dong ni ngai chon nal takin in chei vera u za om ve de ulakin azia lo mai an lo mi thian te u ka soi dikem ti chuan thian midang te po chuan soi dik chia ni ka ni po kan nei that ber kan ron kan zon in bel cho ve hloma ba ka birthday nei tu pala mi hau sa fa pa mi hau sa ton to fa pa te lo ni box inen kan ngai poi mo ve em chu ti lai kara nia dress ka ti ang dress code on than uluk lo lu tu kha chu fu chi lo ni midang te po chuan an ti zeri chuan avan ho tak khati lampang chu soi to lo u kai mo ro birthday cake kha ronda turin kan thil lo kange kek te zaila chuan lim om zong in program ma ang khati lampang thil ho te to kha chu e soi fak lawang zeri chuan ti thau ta thur mai tu ti zeri kalta nu chuan abial nu bok chuan ente thian nu thingpui dor vela emomi dor kha velin I thokin ka ringa engpo ni ro se thomno he tiang vela kala hak tur tha in elo chuan tu da chuan hei ti hian ibial pa le kabial pa thian ten lo ni bok si kani po thian chu ti hian kan ni chom chho chu ani vek to pek tur che chu kan yang hak nei thum vel chu pek tur che kan yang hak vak to lo kan yamo ma se tun ang zana po hen ron hat chuak don ta la za pui om lo takani aman po to chu hak nei thum vel chu the chu tur chu kan yang ka pedon chenia ibial pa la keni bial pa ang hausa ani lo ti hria dareng bok si khoyami ma I birthday po a gift don lo cha a le sak don bok hek lo cha chu wangin nakin zela mi in an nui zat lo chewa in mual pho lo nan pan keiman ka lo thua mo yang che nakina kan ngai to don nia heng kan program te han mang zawila in pek dan tur ang chu kan ngai toin kan soi ho don nia zeria biano chon ati ti chon zeria ron kile in atnual chon birthday cake po chu an ron choi lu ta ti chuan cake te kan zaya kan ritadar tar mai ti chuan cake kan han zerian cake min han bar kol den dena kabial no apuyan bar tu chu apui chun ui tlem te khan thiampa tlem te khan tam lo khan chu ta abial no bok chu lo tong le in oi enge iwa in ti no ve hetiang cake man to te hi ika khan lut mai to lo ti rero khát tiếng tlem ti khan lo ti ve kha ngai hlei ne lian pui po ti mala lian pui kha bar don no che atok tur khan ti khan a zai he min bara a zai ang kha kan ve ika kha lo do ve mai ro khát tiếng tlem ti khan lo ti ve kha ngai hlei ne sang thok lo thing pui dor mi dor ngak ti ve khát tiếng ve na ba khai thok don lo ti hria reng khát lo in ti no lu tuk le in ting ma ve kha ngai lo nge ai tui thil dang kan don chung tur dang min huak don ti hria da wangin ke kai lo por hlaw mi I por lawang por ok da tham ke kha zeri pona pardon hlei nem che aron ti sura chu medang chuan an ron she em lem lo an ma ni len ma ni ho chu in be zeri chu na bial nu chu ngok dewa bial nu chu nang la hi ti kha mi lo control tum je so ka ngai tlat chu ta apui chuan keiman tong ka tum chu kamala chu mi ron kheu zawa ti chon apui chu ngati nge thian nu mi va lo em ve kan pani hian I huat thu kan soi mi I poi kan soi mi kan lo re the ani po in chu ni poi a soi veo mi ba ka I pian cham I birthday po ni box si lawa zeria birthday lom turin kan kal khoma a pian cham nei tu pa pon lim takin lomang lim takin mang ati lom to nu ngat nge kai mani pani chu min atek chara chu ta zeria bi chu oi
sap trong cái cái mang về vel attack vel ôi khơi mỏ cái mà hiện cần attack lẹng che attack chơi hi ni hi kha ni tin kek chu kut chuan run thamin apui chu a bar ta nok mai ti chuan midang ho chu kut ten lo beng ta vela ngei om deuh chuan ron che zui vel ta nia kan thilan in an ruina lampang che thilan in ani ngei ka ring washroom a khana in kal chok seka ta kan washroom a khana rokin an vai ani ka ringa kai ni ro chu a ka in lo ti zeri na khiat chen ema wangin in turpon min ti velem lo min ti pon ni se ka in don bok hek lawa to ta zet chun kai phoka ngai dan tel lo khai som kim iche du dan chu afa moi nai lo ve a afa in za pa lo thak ve ka ti han in ti chu a ka ngai dan tel lo reu mai to ta zeri chu o te mal som kim enge mo khati ti le lim takin ka pian chamani lomang uti mola enge mo le khatiang jong boina siam chu a phe de lo tuma chu ta abial no chuan zeri lama chuan hoin akut jung chal chu moya chuan chuk tu sakin calm down my baby calm down chuan kan lam churon hoi la in ente la hruai zel khatiang ka khan min ko ve reng su som te min ti lo ni point kim te min ti ro riem chuan ka khilang chau khola ya kan lo in pupal ani chuan ibial no po ni se nang po ni la min be mi turen lo min mel hriat lo pel turani in hria mo chu apui chuan washroom kal ka tu in phi ka tu ati a ti chuan ka kal pui ta ti chuan washroom kan lo chu apui chu ngoi mai ro onang chu lo tong ve me su ti khan han ti se ka do thelo top a thlen na chuan mo a ri fok mayang enga ma ka ngai bik lawa ma se a mi treat dan ka min han treat zel phot te se midang po khan enga ma min ngai lo boka khatiang khan han an mi ngai lo ang khan han om zel phot te se an la she ve do na lo kabial nu chu tunge ani a enge ani ti chu ni e tu ma chuan an shelawa an shiat na tur kha om lo tlat ani ma se an thelo chu kai po chu na tha ka ti zok chu tianga an Hmuhsit le enga man ngai lo mere theve ke ma anga re theve tura an han treat ringot chu an ti sual to ani ti chu an sheder silo an kan ho zinga chuan ani aya hausa chu tu ma an om karing lo zeri te po ni e an hausa ve pa ngai vewa ma se apui te ang ma hausa hi chu an ni lo ti ke man ka re chiang ani ti chuan kan va ke le chu an zinga ngai chia pakhat chuan oi washroom ma chuan in va han thang rei ang reng ve no te in va siama mi a lo ti a ti chuan midang ho chuan an lo siama ni poi hlei ne ti ang ho restaurant changkang mun changkang a te an kal ngai don silo an tan chuan washroom ringot po kha thate pon la in an vala in real se pon va siam te pon ni mai the sin tu tiang in an li am ver mai te an lo ti ve la chu ta kan thu che chu ezeria bial no bok chuan oi washroom khai ingin va tian va thang rei ve a in va in tok sir ve la mi in va in khwan dim ve la mi a khwan dim om je point se om ter silawa chu ta apui chuan ngoi te thian nu ka kham ta khop mai I trong kam ngai om tak te khamo lem vek ro nang ma khan chak chuak to su ipum puya khan lem thala ipum puya chak mel ro pui se khati ang iri ru chhiale I trong kam ngai om tak te khamo ipum pui khan pai troi ne so ngotang ibel pa pian cham ibel pa birthday kan lom hi lim takin kani po hian om ve ila min du pui lo mi ibel pa po lim takin om se du lo mi engate ke ma ni ringut mai chu khatia min ti a chuta zeri bel no chuan ente u helai om ve hi in phu lo lutuk hi in phu ang che in phu dan tur in phu dan tok ang vel level in ka treat chau ni hi chu wangin ngoi ta khan thumai mai ro zeri bel no chuan ti a ti chuan apui po chu chang to lo turin ke po chuan ka ti ve ta ti chuan kek te prep cake program ma zaw ti chuan thil ei tur dang engemaw te chuan ron chopa ti chuan kan midang ho chuan then chuan an ei lo te pon oma ngai sak vak lo te pon oma ti chuan kina chuan zeri chuan kal teu ilam teng ti chuan music ten play ya zeri bial no chuan ni kal teu lam teng oi khate ei tur te vel khat chu ani pani hian I kal sanang tiang thil tui le changkang man tau te an phadon silam khat don si a khek teu thian te na itur kha khek teu du to te su kal teu lamang an ti a de chuan lam na lama chuan an pheya kani pani ro chu kan la thu a thil po chu kan to big lo apui bula chuan shomiti ho dai te du ka ti a apui chuan tilove enga nge kan ho ang le an ni la ka tlom tur hi kan ni hre reng ami ka tlom mai don lo a tok thlei kan om ve tur ani an mi treat dan ang min treat mai se a ho mai enga ma ka ngai love ka theng thonga hina thok love sonu posmo kan la in tong le don khopolom pon lama lo ngai reng ro
kanin ton le huna chon eng angi kanin ma chon te hi kala hril nge yang che chuan nangma jok kha ilo za mang ti te ka hlawa delivery boy anti che an Hmuhsit na che kha enga ma ngai re so lunga ya tur om lo nia an laka hian an tona hian chethe po in kan tol bek turan lawa chethem po in kan zam bik turan elo a pui chuan ati a nakina chon zere chon local ru la ve ula a bial no bok chon zere chon potit oi local mai te local te ba boy pui khan ngai lo thil ka ero se khati an thil tu le man do khan e pha do te ka soi ngun to local te la zari enge khati ngai ba boy pui arui mel to khome tong dana po chuan ti chuan an du to kin an lama an sungong honga keni ro chu kan lo thomai maya a chang le thil chon ron e le ang lop pa midanga then te po chuan tiang chon hun kan manga alim om chu ani ve to mayang chu tin chu ti rolin experience thatak te pon hi e ke pon ka nei pha a zeri po nuam chu ti chi alawin ka hrena in a bial nu ani boxi han khap vak khan a bial nu la a por so thur zel mai boxi a keimani lam laka keimani lama po hin thlachung mel viawin ka sia zeri atak po ni chon akina chon dar som le achan vevela chon na trin chai kan rel ta a pona kan chuak chu zeri chon entinga niang in hoya tur kep ka box sak don chawmi to ta bia no chon o thila deliver na asikuti nal takha anei kha khan an ho thei mai no mi enge tu tiang kep box sak ti vel enge I thian pa chui van dot ve a ni a chon ke ma hi min dot zok ro shem min ente ke ma hi min dot zok ro ke ma hi dot ngai zok ani hi shem enge ni chui wa ngai sak ve ti kol vel ti chuan a pui chuan so ta soka kar ka dalom engma thil dang kha boi pe ngai lo ka thla ang che aron ti sa a ti chuan zeri chuan kan buang kep chu a ti a ngai lo hei a puin motor ron kenga kan panin kan ho thei don ni chu chuta zeri bian chu ron meng phok hru mai motor ron kenga oi I bian nu kha thingpui dor le dor ngak ti vela thokha ni omcha motor ron kenga mi oi an pite motor ron ru chuak te hi em lo mo ama wangin police mi ron manang e o ka tu mi lo nia ron tle vela midang te po chuan oi engtinge motor te aron ken theya ron ti kol vela an khosak dan ho chu an ngei om lom khop mai zeri thian te chu nia mi hosa a kai kani intive thei tok chapo nu le pa te tho chua a nuam sataka om thei ti hriat tak ten ni hloma an mani chon to ma chon naro pui an thok do lo ti chu an mel han en le an khosak dan tang chon a chiang viawin ke pon ka sia karin dan po hi dik che karing bok ama zeri ngei po engma na nei lem lo nu le pa te hosak na zar sawa ka tianga engani in check arbom ang chi kha ani ve thowa ma se ni ve thung hi chu kanin thian that na hi a kanin zom na hi a thave a zai po khan nuam lo atin ka sia mela te po khan alaka po kaima po kain tharu ang reng zok khop mai a bial no la lo por so over kol thang vel box inen ti chon zeri bial no bok chon oi thian nu nang hi taxi hi kan motor ti ten lo soi tum te hi ni lo mo ui thian te hilai car hi nal tot tu car bernge soi te u in van nal ve a algeri tiang hi ka birthday ya tiang hi min gift oi shem tiang car nal tok hi ka du nia tu car bernge in puang te u in van ei sial ve a algeri chuan ani chuan ka buk sak lo meng cheu o tin ham bui chung chuan emani bok chumi ron beleta ti chuan a pui chuan angai lo zeri kan lo me buk sak kan ngai lo hei ka car hi kan homa yang ti in akar chu chabi an on zeu chu te zeria bial no ina oi helai car hi tu car bernge in puang teu fanal ve ati nge me chu apui car lo ni si chu te apui car lo ni chu an vai mai chuan mak an ti an hoi phok deu hru a zeria bial no po chuan makati khop mai chu chuan kan kal dona chuan zeria bial no bok chu ron kal le in laron over tluang zelin thian no ka hilang che khatiang car changkang takai ron kalawang kha keni hen enga kan ngai phadon lo che nia chon kholai polo in hupal po ni ilamo ka sei to ang khan in biak me lo dur ka ti kha o kholai te khan mi lo attack te khai tu mange attack ti kha sap trong khai thiam ve box sia ti chon a pui chuat ni china khan eng lo khai sei tak ikor hak lui ka min pek tur kha hak ni thum vel khai ni thu khai sei box sia ha ka eng tinga min pek don tak le anti vele ta khera zeria bial no chuan nia ka lo sei tiang kar chang ka nei thei te chuan ima mo lo midang ka lo pe jok don nia ta zeri chuan ma som kim local mai te nak tu ka hotel Tuvu interview tu kal kan ngai boxi kalte I hong teng u
Rosel eng pon isela kha nia apuin kar lo nei boka ron keng boka kan klong te in hodon ne thade in hodon ne lo tha thiam teu o azan in chu kan tin ni te noi box sia ti ni po chu tong thalai the lo kai ve de box si hotel Tuvu antia chu apui bula chon chu hotel kha ni lo mi ka ti apui chuan ron kal ro se interview tor chu ron kal ro se a that khop chu kan in mudon ne kan in tong don ne an hriat lo a chuan kar chunga chu ti anui var mai ti chuan kan tlan santa kalkonga chuan iron telve chu in chir viawang shometi viawang apui bula chun ka ti chu apui chuan nangma zo kha shometi ka hlawa keide chuan enga nge shom ka ti ang andu to khamin el senin min hmuhsitin min ra be tum ma se enga ma ka ngai lo ka theng ka thonga tu ma kha thok love abik takin kha zerebial no mal som kimikha naktu ka interview turin ka hotela an ron kal do lo ron kal ro se lak lo select lo number 1 kan lo da nge an pani nge khan ron kal om sia zeri pokhan na nei lo te ne lo me o nei lo ve o kha ma in lo interview turin kan kal don ti enge in la do na mi o manager tur kan ma mo mi pale me chia kan ti an pani khan couple an nu pa khan ron interview an tu mani ang chu ron kal ro se kan en don ne kan thir don ne an tling lo chak to khop mai han in ma chon vel chu pui chu na ti he ni chu that na sat chu ilo sobji don ne te ringo ta che nang poi ron kal ve don lo mi ron interview ve ro ke le khathiam lo te nge mo ko ron kal ron interview veng le lu tiang nang ni ang hot in hotel ang hotel changkang an sa trong vai trong thiam ve ka ngai om sia ani chu mi changkang mi le khathiam an nia ke ron khateng ka chu ka tlin ve la pui chuan taka cái cắt nuôi nó thọc turin cái đủ rèn rèn làm gì cái máy in nuôi cái thọc dọc turin này anh bọn này nó tu chu hotel làm cho nó cái về sim tệ ron leng về sim tệ leng cái số nó sẽ rơi tổ là tục vây khát máy là ron cái lâu anh này là tuần lai anh ấy ipadin muốn ăn trái em bây giờ nó thì giống rất ăn trái tuần lai tập trung ngày tôm lâu tu tiếng anh ấy ngắt phê cho ron cái tệ ron hotel là cho ron cái về chứ tu cả chu khám cái bỏ interview turin cái đó chứ in rồi in năng chiang chặt đôn lúc tục kata na ni khat lek ke chu na te po han thul vela poisa ilo store ang zong chu kari imbars ve kang che atia tu ti ngai khel lo koron kal ve don nia shima nia khami te pani ima chon dan ve te po ka riel ve te po chak om ve shima ron kal ka tum don nia ba ka nak tuk chu shim pon chol kalau tum de shima tulai chun ta kan thong ngor dewa zan lama ne ka chaw ve de ule ka baka chuna hen ka pa hi kan kal san dai zil box ka ngai to a kho hre ka hlaw ve deu ka ompuyak te ka lo tia ma se to tiang le ka tura binti thlat mai chon ka nial ngam nang shima nia ke po ipadam lo te po choron kan ka ngai ve shima in omna khan address ka men thil to rem changa ka ron kal ve nge ngai ani pui po chuna ti ve ti chon thil dang te soin kan ti kan in kan thlenga ka chuksan do na chon kan han in tem tui noi zewa pui chon ngai thade win omro o ril ro te lo te na nge an thu soi vel awang khan mu the lo pa nan te kan thu soi vel ten om dan vel kai lo manga nge chu nak to ka kan da zero vek ton chu I riat ka reng zo gang che pui chuna ti kai ma chu ngai to su mi ngai to su ke chu kan re thei ka nuai sa to eng tin po hian mi hian min ti ma se don son dan hi ka thiam lu tuk ma se nang ma zo kha ne ke chun ka ngai to che pui chon mi ngai to su ke po ka strong lu tuk tu te ngai tom ka ne lo min la chiang chho zel to na lo ka te na ma kha chon mo min ngai to du reng su eng pon ro se akal photang tui de ni mudon ne ipa chalo duat la rem chang ho sabira ke pon karon kan ve don ne hei in po eng kim akala ol sam hi har sat lo hi pui chuan ati ti chuan kan in thla ta atunga chuan chu ei kham lama chuan ke po chu hotel lampan tur chuan ka in siama ka chuak ve ta ma se hotel ka wathleng chu a security da chuan enge hetai ron ti don helaya room I book lo ti lai I thom no imbel tang khan a chiang sa vek mai boxi enge heta hen karon ti don ti chu in pi hne na zo ro u kela chuan in ti thei ve tak mai chuan kan ti ma sen ni chuan kan pi hne na kan zo boya ngai lo nang hian engma helai hotel lai han ron ti tur in nei lo ti chuan an staff te zinga senior deu chuan yang chu manager ang deu rawa lo om aniang a in chase smart ang reng khop mai ron kalin tunge enge ni ron ti security te chuan ka chungchang vel chuan lo hril hei kan pi ka hmudu kan pi hmuturin ka ron kale min ko veleng turin min so me ti interview kho voina hian ko kha ni se interview tur chu ani lo interview turin ka ron kala ti box si lawa an lo ti ate chuan chu an pu ti to mai la ron kal pa chuan
an te thian pa enga tinge mo le tun lai mi ho hi enga ni ma ni kho sak phung level hian kho sak dani in thiam lo heti hotel changkang hen enga ron ti do na kan pi mo turin ron kal thil oi om lo lu tu kan ni ente ruk turem chang dap te hi lo mo kalte engpon se pon lama son kal photte idule kan pi chu kalau phone kalau zo sak don chania te chon ron kal ti ro ati huna I ron kal don ya ba ka tu na kan pi office a heta hotel ala om lo hrim hrim la ron thleng lo hrim hrim boka pon na son lo ngak phot mai da che a oi om lo ang reng box si a enge fin fia nai nei fin fia na eng ma ka nei ngai lo in pi chu nang ma ni chon zot ula karon kal ti ula roi zel ti ula chon a shemaya te chuan an pu ti to mai la smart beer pa chuan chu tiang roi zel ti ping ron kal tur thu chu kan pi chuan kan hena chuan soi hau lo mai ma se vo into interview tur ni ni a interview manager ipale me chia lak tur ni ani a chu me ro chu interview tur chu na deal tur ro chu ron kal do na ma se khatiang lam pang kha chu tu man la ron kal box si lo chu vai po na son lo chuak phot mai te chu tiam in nor chu ve lai tak chu ka thian pa zere le abil nu da chu an ron thleng ta zere chu enga tinge omzia enga tinge a thian to enge omzia aron te da chuan security da chuan chungchang vel chu ka thian pa zere bula chon lo chuin in zere chuan ka tinge di vak tur ni hleine ti chuan security da chuan email theta mi a tunge a ka tinge thlawang ron hawa enge kan hotel ani heron kalngot a chan tur om hleine edik nge ne ruk mang nge ne a tunge ni po kan chebox si lo kan pi mu turin karon kale tia hei kan pi la in ani hi aron kal tur thu min shil box si lo ta zare bianu chon oi mail chat ti kha soi te su a chi lo interview turin kan kal box ya ani hi kan mail chat chon kan interview na te po kan ma ka chet phang kan pel chat ngai lo kan pel mai te boy pui vak te su kal te ti in abana chona kaya phi deu lok noka ti chon in chung lama chona lo pui ta ani ro chin interview tura kal ani thu an soi chon security chon chung lama chon sam takan lo tira ke ro chu chon pon lama chon min nor chuak ta pona chuan ka om nakin dewa chuan security le an pu to mai la smart ber pa kharon chuak le in ilo local son nange engati khala khala lo om renga tun thlangin kan pin roizer ron kal tur thui phone in min ron thil lawa information ron pelawa chu wangi phuat chop mai ni thil ruk tu rem chang zong ani police call ro police call nga ro ati a chu ti lai tak chuan kotlama chuan car nal tak mai zan lama ka nge mai kha aron ding ta ti chuan apui ron chuak apui chuan enge omzia enga tinge khatiang khan in ti a la roi set enge a ron roi tur chi na karon kala enge mi por khilawin lo chuak te nang la chu tu te meron beta bor mai chu security te le medang ho chuan mak anti ta khop mai ti chuan apui chuan ente u tunge ani hi shemi lo in khatiang khan in lo ti vela ashim shima in she mo shele mo khatiang khan helaya kan hotel tu poron kal se kuddo poron kal se khatiang khan in tri tur de lo shim khatiang me jang te lo tri tur khan tu in nge zir tir chawa tu in nge training pe chawa to ta smart ber pa chon pia pui kan ti sual ani kan ti sual der ani ama hin chedan hi a smart lo ve ang reng box ya addicte lo nianga bum tur mi thilruk tur song le khatiang advantage lak tum te lo ni ta kin kan ti ani le chu tiang te po chu lo ni ta se ani le thate te point chotirin kaltir thei mai lo mi entina na kha paisa kan pe ang che eng poni se that min kal san photo ti te point thatak kin dor thei lo mi a boi thla kan hi kha phone ro ka phone number po ka nei lom ka ti lai an oi tlat box si lawa khai pui enoi thok te chu en dik dewa en fia dewa thil film dewa chon ngai do ni hi ka ti chia mai chu smart ber pa chu phuzuk mai aron hoi tang deuh hru tu ta apui chon tu tenga chunga thu so smart ber pa chon interview tura local ten nia ani pani chon ron kala midang an la ron thleng lo zeri le bial no dekhan nia kalau ti chu apui chu ani mo kalte ilute ang chon heng ho chung chang hi chu kan pani nge yen eng tin nge an chung thui kan re lang ti chu kan ngai tua don nia in ria in lo Hmuhsit enga ma in lo ngai hian vo in nia hen in chung chang thu hi min rel puyang ti riang cheu in bang don nge in thok chun zom don ti chu ani nen hian kan re langa thutlung na kan siamang ti ta khol mai makan van ti hlom tak an mit mu chu apong chuak lo chonin ka hria security pahnih phei chu ti chuan pui ne na in chunglama kan in zui lut zere le abial no in lo mu chia mai chu
rang takin an dinga ti chuan simat bera chuan ani hi kan pi ni ani interview lampang chu ani in ready huna hian nakena aron ko huna cheu in kal theyang ma se apui chuan an mani chu a be ei lo ti chuan apui chu zuin ke po chu arum lam chu kan panta ka panta ti chuan apui nen aruma akabina kan thulu chia chu apui chuan mak chuan van ti te don em an van ti don tak em an mit meng le om dan vel de kha ilo enem mel po ka mel pe lo ni kha apui chu tia mak an ti mel khop mai an ngai om dun khop mai khatianga i security te le staff ten minor chualai takhadanon thlenga abial nu khan mo kan mel thret anga kan sei chuan interview na hian kan tlak phang chu vai mel thret angin sei su kalpel mai meng ti kan boi te se an ti vela ni amo ma se ti khan nang ma kan in zui lut khamin mu ta box sia ngoi rang hian chuak dei du hian lo mo so ta apui chuan camera cctv camera tang chan che ka so an chuak lo chu ni so an la thut ve kuk so apui chuan ti arum chunga chuan kan nui hak mai ti chuan nakena chuan cctv camera tang chuan an langa midang te po interview tur chuan ron kal ve ta phak ka ti chuan ron thleng ma saber te zari le abianu da chu apui chuan ron lu tir tur chuan ti an ron lut kan pahnia me ron hodon chia mai chu an meng khup lup mai ti chuan apui chuan eng moten zota ama saberin zari chu zan lama thil thleng chungchang vela kha min tha thiam don ne apui chuan zan lama thil thleng chungchang kha soyangai lo helai chu zan lam thil thlen na mon kha lawa ka hotel ani miawa hian khalam kha chu tongkam khat point in soi lang tur ani lo etinge ka ngai tu lawang ti chu keiman keima in engeni ka ngai tu tura da ula in soi non kher kha ngai to lo apui chu ti ti chuan an biodata te engmo chu an document ron ken te chuan check saka ti chuan apui chuan eng po ni sela experience nei lo ve in ni maro chu nia kan du zong ka fresher experience nei lo ha kan zong dewa eng po ni se interview in ron neya alom om khop mai ma se kan lak tur cheu le lak lo tur cheu thuwa chuan ani hian nang ni pani bi ka chuan project la hian thutuk na asiam theyang apui chu na tamai ka phude uzok nge apui chuan nga tinge makivati melve ani pani chungchang bi ka kher hi chuan nangman thutlu na han siam te tuna la hian tun dar kar tun minute tun sekhena la hian kan la don nge don lo ti thutuk na han siam te i thu ka da apui chuan ati thokan la haka roizela zeria bial no chuan miron mel deuh zaka zan lam thil thleng chungchang la apuin soi phal to box si lo asoi chak ngo tang chu te chuan zeri hilak ni sela som kimero chu itling lo ni mai ro se ka ti chia ma jo som kimi chu ron hoi tang chuang ngal hru in enge ani laka ke lak lo chu soiro lal zeri po ran the kan ni lo sang the kan ni lo ti kha soiro ani hin lak chuan ke min lak ve ngai ani lo chuan ke min lak chu lo chuan ni hi lama ula aron thok chuang lawang ka thu ni aron thole tholo thu chu wa ke min la do lo ni chuan ni pol la lo ro kalang zeri chuan amak thin khatiang khan report bor sel su helai chu ni zan kan party na mon khali lo ti riat vek to hi chota abian no chuan zeri khatiang khan mi bula min vin khur zel su ka tu mi lo nia i omdan inung chang hian zir thin hek lo mole ina ti helai interview na dilin kan kal na dil tu zok kan ni hi shelo me chota apui chuan eng po ni se po na in hnial don chon sota po na hotel po na lo ve in hnial te helai hotel chung po ni lo ka bin chung angat phei chuan khatianga nang ni in hnial ka rem ti mi alo kalphot mai te eng po ni ro se kha hroi zelan zeri lak som kimelak lo ti kha soi to kha ka thutlu na ke po ni eka trom puye local san phot mai te so midang interview turan ha le box sia e chona bial no chu tho thura oi tianga hian ka thok chak love ka thok chak hlol love heng tiang lo he na tho tur chu mudon lutuk chuan zeri po chuan zui ve in zeri chuan no loka chuan abial no chu kongka chuan ron tak le in en teu zeri po ron thok lawang aron thok don lo ti kha ka hril lok sa du cheu zol nei ni khrengai lo aron thok don lo aron ti puinen chuan kanin kan nui ringon mai te chuan midang aron kal le me chedang aron kal zinga me chu apui chuan nen chuan kan han soi du na te chuan interview zo vek no chuan me chedang pakhat chu kan selecta apui chuan eng po ni sela tuna chuan eng kim kan in thetlang to boka heta hian ron thok ve mai la enge supervisor angi thokanga te chuan kha i thian pa zeri te po
ti thun thong ai omanga ni me lo ha ka du lo hilai ani ne ro tho ho ve ha ka du lo ba ka enge ka noi thok turin ka du lo chunang poni te vek to kha o ka noi don le ne i noi kan yang ani me lo i du le staff a i du anga min danga hon phiat tu a po min dala kha tiang lampang kha chu i thu ani mai tengo da che chu tianga thutlu na la lo siam ngo the no inu le pa te u chung ten rem tingo ton le ne oi i she lo ni kha kanu le ka pa le ka chung te hian tu na hian office a hela ya ka bina hian ho fe che khai sar pu boss anon ti du hi alang che katan mai ni lo antana i hlu che hi she lo ni kha eng din huna po he hotel a hian ke hian direct in din tir ta che la ka chung te hian pakhat mai nan hial don lo an hial don mi lo ka hril top ang che an hial don lo ti in ka kotaron vuana apui kalom lutuk min du sakna wang hian ma se ka thian pa ka intina na zit ron thokta se ani ka hnuaya han om tir vel de ka thil tha ani lo ka tu zong ani lo ke chuan hna ka nei lo ka ta hi ka thok zelanga nakina kan lo in nei thei ta ni na chuan in nei huna te chuan le pu ber din mun te chu rem chan dan angina chan te po ka chang ve ma na le ma se lo tiang ma chuan kan kal dan pa ngai ang hian kal phot mayang ba ka tianga adin mun sang lu to ka din thot mai chuan dan te po ka thiam lawang i she em bible chang a hian du de mai ka nei amo sama mi kha thil pahni ka deu che a epung le chang kha en zian kha ka hret chi ta chi alawa thil pahni ka deu che a o sam somko pahni ni in ka sia an lo mai thei boka kwariat nge ka chiang talo thil pahni ka deu che ka thi main rem tilu lang che thil loi lo le dot te chu min ti son sak da yang che pachiat na emo nei nun na emo min pe hek su chuti lo chuan ruk karu anga tual te ka thatanga ani lo le tunge pathian chuti in ka pathian ming ka soi cheta ange ti kha bible chang ka tu mai ni a chu wangin khati ang che khan pathian hian min shoi ni in ka shi ane nun na min pelem lawa a pachiat lu tu na din muna po min da bik lo ni hian ka shi ka tong trai na pathian in min chang ni in ka shi hau sak lu tuk te po hi that lo na chen hi oma ka ngai tu fo chu kai po hi hau sata ila rui thei thilama te hian ka tlan wak lawang ti te po hi soi thei mi lawa chu wang chun atok chen pathian hian min shoi ni in ka shi ka tun din mun hian ka lung oi vio nia eng po ni se min du sakna wangin ka lo me pui chu i ngai tlom na te i thun hnuai ro na te hi chu awa han ro pui tak heng wang hin lom ka thin lung chung ril zong hian ka ngai na che ka tu che ni ka bin chunga ma ni se ka se nok ton che mun chu le ti in ka bianga chun pui chuan aron pia ya ti chun tur te cha ka bina chuan thil te kan ti chun staff jinga pakha chu nakina chun pui chuan ko lu tin zeri le apiano chung chang chu zotin oi an phun na sal tuk an thin rim he lu tuk a me chia jok phei ka chu a so bor ni mai hian ka sia pon an chho nu a phei kha chun eng lo vak mai oi he tiang hotel lawa hian tho an tur tam lu tuk a ti kwal vela ron ti pui nen chun kan nui hak mai an chapo pui po mir thei chi tin a chit vela ma se izan loka khatiang thil kha thlenga ma se voina ero chon ma interview in kan ma aron kala chuta chiang tak main angai om thei ang berin kan lo hnol box sia ari ru chon na in min ngai ve ngotang le ti chuan hun engma chen kan man kaman zui vele tak no chon kei po ho zai rel vele in chon nulam ero chon deliver lampak na te po chu kei po ti vele lop pa zan lam ero chon na kan chola kan na tho lak lo lai kan zo to box ne ti chuan zerian min ron be ve thunga famak ve ibial nu kha khai tluk lo ri mi vanam ve ka tiang mi ho sa ton to kha eng tingai lo ngai zon the le bial nu ka nei ti che kha min sila engel ni tunga ni la min sil box lo ka birthday yaron kan la khan eng mai sei box lo za thlak le mai ka sak ngoi ma se fel mel box se puitlin mel box ya hotel kha chon tho chu ka du ni an tho ve sim ka du ma se lau tho so ka chu sak mi lawang che lau tho lo ve min chu sak du na i lo nei ni point tum po ni bala poi na po ka kha chaw lawa min chu sak thei ani po in poi na po ka chaw hlei ne wa se nu kha awa thinrim ve va so na sa ve zeri chon khai ka pei to lo ani hi in thenangai tiang mai cherap thak le za shelo lu tuk me sing he chu ama wa hi ke ma wa sum hi ka seng na sa to ka pei to lo
tu lai chho pe chu nau ka pai te le khala pai tak tak nge pai der nge pok hre we a ti der ani karinga in te sang ka ti lai du box si lo ka pai ka ti chu ka pai ne mai ti thlat box si a cho wangin angei tur dewin keipon na chu kan ron join vele sakange chon ka kopui tur chu mai chia interview tur dangte jinga mi kha in la mi o kan la a pipa po nia kan ti thawa ma se nang mani join du chon apoi hlei ne apoi chu ke man kalo bedon nia ka te jeri chon lo be rap te khai e house rei lo te dang chu mi house turulu to ke mai ton box sia a khai ivan van nei tak em en tingam ni hetiang ka tiang hau sakna rang ka chak diamond lom lian to ka khoya mo nei lo ton reng reng mo le nang pa pui eng mai sui thadu lawa eng po ni se lo bete ke chon ron join ka thu e zere chuna ti a yison apui ka bele a kan soi do na apui chon a join do chuna thu to ne ro se ati a ti chon zere chon atuk tuk le chon na chu join ta in a mei che partner tor ve thung chu me view singa me kha kan select ta boka ti chon en kim apunen po kan in thetlang po ta vek boka ke po hotel ate po chon kan wa leng vele a zari po a nuam lo ti in alo hlim khop mai zan kha chu apui miron be a oi vo in chu nei za thak box si thin rim thak box si zaria bial nu kha ron kalamo hotel a ron kala zaria kopui nu ti to mai la heta mai chia manager mai chia zokha ron tong ship mai nang hian zari hi lo ngai zong chau te i chak lawang hilai hotel nei tu le abial pa te khan ani nen hian min po then an tuma tiang hin an set vel ti hria reng ma se an tum hi lo thing don lo ka khil tok mayang che nang hi zaria kabial pa lakatang hin hlat lo omla lo hlat hleng che lo nei lo ngai zong ani vai chun i hria em sakei bak nei no ruai ril tram kol sen lo tuk ai po in I to na ka che dan tur chumo arap thak zo kang chu hriang che a ron ti shep maya ani za thal tu camera train ka lo mu ve box ya te chuan security te bula the chuak ka lo ka ti a du vak lo chung te maya tong tui lai chon the chuaka tu tiang chu wen chu thlenga ni za thak khop mai ava han rap thak bia tak em khanu kha apui chuan ron ti a khai ani tak chu zari point ka then dei do ti kha la then lo nge ne a then to then angin om du lo nge ka he to big lo ve an ni kha ni mai te se om khan om mai te se ka boi pui pe lo ve a tiang an chung chang kha soi thil soi nuam po lo rap thak mai chun apui chut taka helai kan security le ka staff pa chung chang kha mi ron kal nia engtem me lo ti vel tu che kha kan langai tu lo ente kan ti don ngai tu ngai lo ti khan thok mai ro se hriat lo na hian me te a the tiang deuh khan an hriat lo wang mai ne kha ka ngai da me nakin loka an pu kala ni don lom le an pu te po han ni ve ila chu wangin kanoi te po han thok ve che sela thadon viau lo mo apui chuan ingai lam thei ni chuan a thalut tuk ni an pu in huna a thadon lut tuk lo ban tir dei lang chun an pu khai don si lo chu wangin ban tir lo kha thajo nge zari bial nu po kha staff pa ngai angin kan han la ve le don am ni zari kha kauro staff pa ngai angin kan tianga manager lovin atu chon ron thok sele chon noi an thok sup anga a thadona sin tin apui chuan nui haka ava han lim om tak mi chapo lu tuk le midang te nga ma ngai lo chin te noi tak maya zero tak maya kan han da chu nuam ve tak ani ti chon apui nen chon ke ni po in kop chho zelin tha li aral le nuwa chuan apui chuan in nei zai rel mai adu thu chu soya ti chon kapa po alo je om ve zel bok nen ti chuan in nei zai rel turin kan in buat sai chhota kan in nei chon hotel hi ka chom do na lungai reng su apui la chuan ti chen mai boka fiam tho du ve tho boxi a fel boxi ein ngai tlomin anung chang engkim maya hian du thu hi sam hli a chu wang chon kei po in medang te ka chang lawin medang te nan lo chang de ang ti te po lo na ka dei ve wangin phu lo veo ma ila le mani din mun lam in sit veo ma ila in nei chu thutluk na chu kei po chuan ka siam ta ti chuan palai te kan tira biak in honga in nei turin ro na kan siam chho ta mup mai achung te anu le pa le anaw nge po in min lo ai mi lo ma na lo soi te po kha lo dik veka min lo ngai lu ve em ma chung ka dang te po in anun na I chan him min lo ti ve hiala awa han lo tak pathian rem ruat ka kong tur ka tan ni tur pathian na min lo ruat sak ani nge don hi
ti chu ke le kanau le kapa poina kan pom dan ani a tuna chon ril ru thla amuang a puinen kan nei ni vai chon delivery na ka thongai to don lova zan lama ban khurte laya a tildanga in lo khati ang kha kangai to don lo chu tiang ema mi hausa nupuya ka nei thei tur chu kapa po alom khop mai e kanau po mate po aloma ti chuan kanin nei zo vele atangin en hotel lama chuan chung kuwa kan chen ho na tur a pui chuan alo ro man veka ti chuan kan nei zo lama chuan kan in lua chhuwa sanin hotel lama chuan kan cheng lu to do ani mel awan phur om tak em an chung kuwa shim a pui nu le pa le anau te po ni se an hausa viau na in anin ngai tlom em an fel em a anau po doctor fel tak mi te faklo em alo ni le zel box sinen van nei thak tak em katan chuan van nei na sikbu chuak van nei na maur ke la zong khuang ani ringot mai ole khati zong kha kan story ngai thak thei chu lo ni vele ta mi lo ngai thatu den zawa in thilung le ti tak zatin lom thu karon sei le a hun man nuam vek ule mi chapo le mi indu to mi Hmuhsit Chiang mi diriam Chiang te chu ti tlom hian an om le fo thin ani in nei na khan in zawa in ron kal theu don ni o chun hei tun lai chu story a hian engani background sound deuh ro hin lo shemai theya kan omna hi lum ve amo chuwang chun ceiling fan tal hi ti vir ve hi ngaya khamip tho ri deuh ang chi kha in lo hra thiam ram don hi o tu man complainer ro chin la ron soi mi lo na in kain thachuna vai keima zokin kan ron soi chuak ani chu in zawai in hun man nuam vek ule